chung hậu te chu chung hậu te hắn sẵn là lâu khen tu te chu tu te nuông nghe thì cái ngày tuổi te là ngay development chun mà chuẩn te mèo máy thiếu tắm ta cần soi à chu mi kara chun hindut wa hi omani an website te khai enem ka selo an website da khan BJP so party din chokta na RSS te langani RSS atang kanin lom chokta tin an website da khan an tilang ngam tlat RSS su tu te nge kan soi ngai loi kan traffic to chu kan candidate ten nuwa an om mani ti hi kan thria da nga ya kan candidate te kan soi sel nge lo mi tha an ni amara chu an nuwa tu te nge kun lo peng do ti kan ngai to te langa ya vote kan thak pa in helaya siha mi puite khongai takin rel ru ngai to na thuk tak senga tunge kan vote lena an nuwa kun lo peng tur ti ngai to chunga vote thaka ngai to na film hang turin ka ngen chu ani